Awle, vawinia hun lawmawm tak Lalpan min buat saih sak a. He khawmpui chhim tura member local zawng zawng te inzavaiin a tharin kan lawm lut leh chu a. Thlarau Thianghlim malsawmna inzavaiin a tharin lo chang theuh ru tih kha a tawngtai na a ni. Awle hei hun rei tak mai khawmpui nei thei lovin kan awm a, kum thum dawn lai mai Kohhran ho te, inhmu thei lo te, chu mai ni lovin mahni tual chhungah pawh inkhawm thei lo te in hun kan hmang a. Chung zawng zawng laka ta Pathian min hruai chhuak a, vawinia hun tha leh hun duhawm, hun hlimawm tak mai amah chibai buk a, zaia fak a chawi mawi thei tura Pathian malsawmna kan dawng hi lawmawm hle in ka hria a. Chumi piah lamah hei Pisgah Kohhran ten hetianga Kohhran inkhawmpui hmanna tur hmun futsal nuam em em mai an lo nei te hi a ropui ka ti a, lawmawm ka ti a. An rawngbawlna, an hnathawhna, an inpekna te ka ngaihtuah a, fakawm ka ti a. Hetiang tak mai Kohhran ho ten an thawh hah sa leh an ruahmanna kal tlanga hun zalen leh hun nuam tak mai kan han hmang thei te hi lawmawm tak meuh meuh ka tia chungah pawh lawmthu ka sawi duh bawk a ni. Kan inkhawm chhunga tute mah Rilru danglam pu lovin he kan inkhawm puina hlawhtlin neih theihna tur atana rilru tawngtaina nena thahnem ngai taka hun hmang thu turin ka insawm duh bawk a ni. Awle thuriltu thuchah chang thlan chhiarna i lo nei ang. Korinth thawnkhat bungruk chang 9. Korinth thawnkhat bungruk chang 9. A ni leh in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni? Mahni ta pawh in ni lo va, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin taksa chuan Pathian chawi mawi rawh u. A thu thianghlim kan zah tan Lalpan mal mi sawmsak rawh se. Amen. Kan tanna hla. 423 kan taksa rilru leh thlarau zawng te hi Adventist hlabu 423 kan zavai a tingin kan sang a, kan sak zawh thil thi tawngtaina ka hlan dawn nia. Kan taksa rilru leh thlarau zawng te hi Temple thianghlim atan Isua siam a ni. Theipiang hrilhriam aw. Le, tunah chuan thil peka rawngbawlna ka neng a. Puinia thilpek rawngbawlna kan thawhlawm leh 11 te lak khawmna kan lo nei dawn anga i vawiin hian ruat lawk awm lo a, Pisgah Kohhran upa te kha thawh kan thawhlawm te la khawm turin tunah i lo sawm ang. Keimah lo kun ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Lalpa nangin tunkar hlum chhung zawng khan i Kohhran fate i kaihhruaina duhawm tak mai kan chang a. Vawiin chawlh ni duh takah Lalpa nangmah fak leh i thu leh hlain pawh khawm a ni turin hunah hun tha tak mai min pek avangin lawmthu ka rawn sawi a. Lalpa kan Pathian vawiin ni ah hei Kan thawh chhuah atanga thawh lawm tlem te te i hnenah kan la leh a, heng kan tho lawm te hi Lalpa Nangin i ram zau nan min tura hman a nih theihna turin nangin mal min sawm a, Lalpa a kawltute pawha him taka kawl theihna turin i kaihhruaina awmpuina ka rawn dil a, he inkhawm ka neih chhunga i thlarau thianghlim a min awmpui chhunzawm zel turin Lal Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Le tunah chuan Pathian fakna hla kan lo ngaithla dawn anga. Tunah chuan Pisgah Melodious te zai turin kan sawm e. Pisgah Melodies te a lawmawm thin hle mai. Vohbik kan hria a, thiam pawh ka ti a. Mahse, kan bial hian kan lo ngai chuang lo tih hi ka thutlukna a ni ta a. Han promote a, Mizoram a han theh lar hi inchak awm a, mahse nu vek an ni tawh sia. Han pasal te tan a tha lo zawk ang tih te pawh kha hlauhawm a. A lawmawm khawp mai. Aw Kraws, aw Kraws, aw Kraws ka thiam channa thiam min chantirtu tih hla an rawn sa a. Vawiinah hian ka lawm khawp mai a, thinlung takin hetiang zah mipui hi Lalpan min hruaikhawm sak angem tih hi ka rilruah a awm a. Amaherawhchu vawiinah hian ka rin phak bak Ka beisei piah lam Lalpan mipui min hmuh tir hi ka lawm em em a. A hminga helaia bial hruaitu kan nihna zawnah pawh inchungah thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Tichuan hei kan rawngbawlpui Evangelist Danmawia Khawmawi atangin rawn inkhawm ve rawh, min rawn tawiawm ve rawh ka ti a. Ka sawmna te ngai pawimawhin an thiante nen an lo kal hi ka lawm khawp mai a. Tichuan ka beisei loh deuhin hei chhungte te unau an rawn lang hlawl a, rinna kawng an puitlin zia ka hmuhin ka hria a. An chungah pawh khan a hming lamin ka han sawi ni sela kan lawm thu. Vawiinah hian eng thu nge ka sawi ang tih ka rilru a insual nasa khawp mai a. Sabbath ni a ni a, ka chu sawi tur zingah pawh khan Sabbath tih a awm a, sawi hun viau awm kha a ni a, amaherawhchu ka rilru a lian lo zawk tlat mai a. Pathian thu thianghlim kan chhiar hmasa nge? Korinth thawnkhat bungruk chang 19. A nih leh in taksa chu inchhunga awm Pathian hnen atanga in hmuh Thlarau Thianghlim in a ni tih in hre lo em ni le? Mahni ta pawh in ni lova man a lei in ni tawh a sain. Chuvangin in taksa chuan Pathian chawimawi rawh u. Timothea thawnkhat bungruk chang sawm. Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni si a. Chu chu thenkhat ten an awt a, rinna chu an kal bo san a. Anmahni leh anmahni lungngaihna tam takin an inchhun tlu an inchhun tlang ta chuk a, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Hei khua luma rin aiin khua that chuan lo insum hram hram ila, vawiinah hian kan hotute fak duhna deuh kan nei a, mahni kohhranah pawh muthlu ngai miah lo hoin min dinpui a, ka lawm khawp mai a, vawiinah hian tumah an muthlu lo turah kan ngai a ni. Insumna han tih chuan. A zau thei viau in a lang a, sawi teuh tur pawh awm mai thei a. Mahse tun hunah hian thil pahnih chauh ka sawi dawn a, a pawimawh ber ka ti ngam lo a, amaherawhchu ka rilrua lian ber pahnih a nih vang a ni. Adventist-a miten min hriat dan ber Min hriat dan ber pakhat chu hriselna thuchah puangtute kan nihna hi a ni awm e. Ani chu thuchah puangtu leh neitute chu kan va hrilh te ai hian vawiinah hian kan hrisel zawk em tia hi han inzawt ta ila zawhna pawimawh tak a nih ka ring a ni. Zawlnei chuan keimahni ta pawh kan ni lo, man to tak Pathian fapa tawrhna leh thihna a lei kan ni a lo ti. Vawiinah hian unau duh tak i insit viau a ni maithei. Vawiinah hian helai hmuna i rawn kalna pawh i inkil tawih viau pawh a ni maithei. Mahse, vawiinah hian Isua Krista thihna leh tawrhna ina a lei i ni tih hi i inhriat ka van duh tehlul em. Vawiinah hian ka hlu a ni. Vawiinah hian i hlu a ni. Pathian ngaihah chuan man to tak i ni. Krista thisen thihna tawrhna ina a lei i ni, ka unau, i hlu lutuk a ni. Hei hi kan hriatthiam a, a nihna dik tak kan man chuan Pathian tana rawngbawlna tha tawk, rawngbawlna tha famkim kan hlan theih nana a hrisel thei ang bera invawn hi kan mawhphurhna a nih zia kan hria ang. Vawiinah hian he thu ka chhiar hian ka rilruah thil tam tak a lo lut a. Chu Pathian hmangaihna ropui lutuk a ngaih a hlu tak kan nihna hi. Min zuk hrethiam tak tak ni selang chuan he kan taksa hi a ropuina tur atana a tha thei ang bera, hrisel thei ang bera vawn hi a tih tur a ni tih a hrethiam ang, a ti. Hei hi a pawimawh lutuk hian ka hria a. Thil thar man to tak kan nei thar a, thuamhnaw, car, in pawh ni se kan phak tawkah chuan kan thei angin kan uluk thin a ni. Chu chu mitinte awm dan a ni a. Mahse chung kan bungrua te chu eng anga man to pawh ni se enkawltu an mamawh a, mahni a inenkawl thei pakhat mah a awm lo. Champhaiah pawh hian Mizorama car rawn chhuak a to ber pawl Fortuner hi paruk pasarih vel a awm niin an sawi, Aizawl aiin a tam niin an sawi. Chutiang ang car te chu han nei ta ni la kan han uluk dan tur zia chu han ngaihtuah chhin teh u. Mahse chutiang anga car nuai 30 chuang man pawh chuan enkawltu a mamawh tho mai. Makta duai tam tak man pawh ni se enkawltu a mamawh tho a ni. Mahse nang leh kei ve thung chu Isua tawrhna leh thihna hmanga lei kan ni a. A neitu, a leitu Isua Krista chuan keimahni hi min enkawl thei. A vantirhkohte pawh min enkawl turin a rawn tir thei. Mahse chutiang chu ni lovin keimah hi chu a lei tawh he a taksa enkawl tur hian ka tha ber a, min ring ngam a ni vawiinah hian. Chu mawhphurhna sang lutuk hmangaihna ina min pek a hi, vawiinah hian helai hmun a rawn kal khawm te hian hrefiah ni la, kan taksa tana tha lo hi kan la lut lovang tih hi zawl nei thurawn a ni tlat mai ni. A van pawimawh teh lul em chulai chu. A neitu leh leitu chu Isua ni mah se, a enkawl hna erawh chu amah ni lovin keimahni kutah kan kovah a nghat ta thung a. Min va han ring tawk em Isua hian? Kei ve mai hi Isua hian min van ring tawk em? Nang ve mai kha Isua khan a van ring tawk che em? Min rin angin, min beisei angin vawiinah hian kan nung chhuak em tih erawh kan inzawh a van pawimawh em? Ti zawng hian ka rilru a awm a, he thu ka buatsaih lai hian kan thil neih hi a man a to a, a sang zawh poh leh rin ngam hi kan nei tlem tial tial a mawn le aw ka ti. Kan thil sakawr te chu a man a to vak lo, khalh thiam vak lo naupang pawhin ka lo khalh an tih pawn kan khalh tir mai. Mahse bike nuai chuang man kan lei zet chuan ka khalh thiam tina zawng hi kan khalh tir ngam miah lo, kan ring tawk tawh lo a ni. Fortuner ang te phei kha chu nei ta ila, khawmaw ka lo khalh ve lawk tihna zawng hi kan khalh tir miah lo vang. A man a to zawh poh leh rin ngam hi kan lo nei tlem a ni dawn hian ka rilruah a awm teh tlat mai chu ti zawng chuan. Mahse maw i man kha han ngaihtuah teh. Mahse maw i man kha han ngaihtuah teh Isua tawrhna thihna. Ka man hi a na mai lo asin. I man kha a na mai lo asin. Isua thihna leh tawrhna a va to em? A man a va sang em? Kan va hlu em ti rawh u. Chutiang taka min hmangaihtu Isua Krista, chutiang taka min hmangaihtu Pathian kan nei hi vawiinah hian nang leh kei hi kan van nei a ni tih kan inhriat thar leh Ka van duh teh lul em? Khawvel sum leh pai zawng zawng leh thil hlu tinreng hlutna hian a hen zo lo a. Min leitu a man petu Krista chuan ka ta, ka lei, ka tlan tawh te an ni. Keiman ka enkawl ang, thil tha lo an tih na turin ka van tir, an tih lo na turin ka van tirhkoh te veng turin ka tir ang. Chutiang pawh chuan rawn ti se a awm lutuk a ta kan ni. Mahse ti lui hmang Pathian ni lovin, hmangaih Pathian, a fate zalen taka kan duhthlanna dik taka amah chibai buk tura min duh avangin tumah hi helai hmun a rawn kal khawm te hi min ti lui ngai lo a ni tih hi kan hriat theuh ka ring a ni. He taksa nangmah keimah enkawl tur hian midang ni lovin, vantirhkoh ni lovin, Keimah hi ka tha ber a, keimah hi Lalpan min ring tawk a ni. Nangmah kha Lalpan a ring tawk che a ni. Vantir ko ai pawhin a ring tawk che a ni, unau duh tak. Chuvang chuan he kan taksa Pathian in, Pathian Temple Thlarau Thianghlim chenna tur enkawl tur hian keimah hi ka tha ber a, nangmah kha. i tha ber a ni tih unau duh tak lo hria ang che. He taksa derdep tak eng emaw hlek avanga boral mai thei. Lei let leh nana tawrhna hrehawm taka diriamna, thihna hial tawktu Isua min hmangaihna hi hrethiam ni ila. Hrisel taka he taksa enkawl leh vawn thianghlim hi kan mawhphurhna a ni tih kan hrethiam ngei ngei ang a ti. Vawiinah hian engati nge unau duh tak he kan taksa tan a tha lo a ni tih kan hriat reng a hi kan ei a, kan in a, kan hmu ang kan tih chuan chu Pathian hmangaihna tak taka chu nang leh kei hian kan la pawh zo lo a ni tih hi Pathian thu ni tlat mai a ni. Pathian hmangaihna min a hriatthiam tak tak tawhah chuan chu Pathian Temple Thlarau Thianghlim chenna tichhe thei leh tibawlhhlawh thei lak luh a chu hmangaihna avangin a duh tawh lo a ni. Vawiinah hian ngatinge Adventist te hian he thuchah hi kan ngaihthlak nawn mawlh mawlh a ngaih tak mai le? Ngaihtuah a van thui em? Krista hmangaihna hriatthiamna hian engkim min hmuh tir a lo ni. Krista hmangaihna hriatthiamna hian engkim min hmuh tir a lo ni. Vawiinah hian ti rawh ti suh, kei hian engtin mah ka ti dawn lo che u. Sa ka ei lo vangin sa ei lo turin tumah ka nawr dawn lo bawk che u. Sa ka ei loh midang tana phur i siam nan hman ka duh lo a, chu chu zawlnei pawhin a min rawn zawk, a duh dan zawk a ni. Amaherawh chu hei hi sawi ka duh. Amaherawh chu hei hi sawi ka duh. Tunhnai kum hnih khat chhunga Adventist-ena kan thihpui tam ber pakhat chu stroke a ni. Stroke a ni. Kan natna tur ni awm lo tak kan thihpui mawlh mawlh mai a ni. Unau duh tak, hei hian ka ngaihtuahna a ti thui khawp mai. Kan pastor pakhat chuan ti hian min ti a. Enga? He thil hi beng sika kan ngaihtuah a ngai. Vawiina Sabbath School zirlai min kaihruaitu Evan Rema khan a rawn sawi tawh a. Heti taka thurawn nei tha si hi enga ti nge kan natna nen hian kan va inhmeh lo ve? Kan va inhmeh lo ve? Zawlnei thurawn kan ngaih pawimawh loh avangin vawiinah hian Adventist tam tak hian kan tuar mek a ni. Chu chu a chiang khawp mai. Vawiinah hian kan ngaihtuah a ngai. Zawlnei thurawn kan hlamchhiah lutuk avangin hetiang harsatna te vawiinah hian he kohhran chhungah hian a lo thleng mek a ni mai lo maw? Bible a ei lo tur tia min hrilh kan ei lohna hian min ngaihthat tir a. Ngaihtuah teh u. Leviticus bung 11 a Pathianin ei loh tur a ti, kan ei loh avang ringawt hian vawiinah hian kan thlamuang ringawt em ni? Vawiinah hian kan ngaih a tha ringawt em ni? Chutih lai chuan ei phal a ti chin ve thung erawh hi chu a ke hmawr atanga a hmui thleng hian keini Seventh Day Adventist rual te hian kan ei zo vek a mawn le tih mai tur khawpin vawiinah hian kan ṭam a, kan koham a ni. Kan vir a ni. Aw, a na viau ang. Kan vir a ni. Vawk sa um ei duh loin China sa um kan duh em em a. Thingpui fe pangai duh loin thingpui fe eng emaw tal siam kan tum hram a. Favai chhuan uh te an hrisel dawn lo hian kan hre khawp a. Chuti khawp chuan Adventist te hian kan ei thei chinah hian he kan kah hian kan thun mawlh mawlh mai ni. Phal chin ni mahsela vawiinah hian he Seventh Day taksa hian chu kan duh tinreng kan ei chu a tlin si lo a nih hi. Tiraw u? A tlin si lo a ni. Kan beisei lo deuh bathroom ah tlu a kan ti leh thin. Inthlahchhawn avanga eng emaw chu a awm thei e. Mahse a tam zawk hi chuan keimahni ei leh in kan lak luh avanga he kan taksa in harsatna lo thleng a ni tih hi kan pawm ngam vawiinah hian ka duh tak zet zet a ni. Mizorama Kristianna rawn thlentute ramah rawngbawltu vawiinah hian tirluh an ngai ta, an dinhmun kan chiang e. Chutiang chiah chuan vawiinah hian Zoram Adventist te miten min hriatna hriselna thuchah puangtute hnenah hian keimahniah hian hriselna thuchah hi hrilh let kan ngai ta a ni lo maw? Vawiinah hian keimah hian nangmah hian chu hriselna thuchah chu i ngaihthlak nawn mawlh mawlh i ngai ve ta a ni lo maw? Ka ngai ve ta a ni lo maw? A pawimawh hle mai chu chu. Uluk taka kan inngaihtuah a nih loh chuan vawiinah hian chu chu ei tur a ni a, chu chu ei lo tur a ni a, hetiang hi chu kan hriselna atana tha lo tih a lampang kha engmah sawi ka tum lo. Mahse a pawimawh ber min kawhhmuh zawk chu hei hi ni, ka man to zia. Pathian ngaia ka hlut zia hi min hria ni sela, he a taksa hi a hrisel thei ang berin enkawl a tum ngei ngei ang tih hi ka thupui a ni tawp mai ni. Hmangaihna atang lo chuan heng hi kalsan a har khawp mai. Chuvang chuan unau duh tak, chu hmangaihna tak taka chu nang leh kei hian ka hriatthiam hunah chuan ei suh tih ka ngai dawn tawh lo, Krista hmangaihna avang zawkin hei chu ka duh lo a ni kan ti tawh zawk dawn a ni. Chu hun chu vawiinah hian ka thlir a, ka nghak leh a, ka beisei a ni. Unau duh tak kan ṭang a van ngai em? Timothea lehkhathawn pakhatnaah khan sum ngainat hi sual tinreng bul a ni. Sum hi sual a ni lo a, pawisa ngawr ngawr hi sual a ni lo. A sual zawka chu sum ngainat hi a ni tlat a ni tih helaiah hian kan hmu a. Mihringte hnena hausakna petu pawh Pathian tho a ni. Chuvang chuan hausakna ngawr ngawr hi Pathian hian a do miah lo a ni tih helaiah hian a chiang em em a. Vawiinah hian sum duh lo leh mamawh lo tu mah kan awm lo. Chumi avang chuan kan phak tawk leh thei ang tawkin thahnem ngai takin hna kan thawk a, chu chu kan tih tur reng pawh a ni. Tunlai khawvelah hian Mifing te nge mi hausa te hian ngaihsan hlawh zawk ti ta ila, mifing aiin hausa te hi an ni zawk mai tawh awm e. Chuvang te pawh chu a ni mai thei e. Kut tling lo a sum lak luhna, Kut tling lo a sum lak luhna, hei hi chu a dik lo amaw a dik lo a ni kan ti reng chung pawha kan ti lui duh tlatna chhana hi. Mi ngaihsan, mite ngaih a ropui nih kan chak vang te pawh a ni mai thei e. Kan thlarau mit chhinga kan tisa mit kan men fiah em em na chhan hi heng hi a ni mai thei e. Bible in a sawi fo chu mi hausa tan vanram luh a thei lo a ti lo a, a har a ti a ni. Vawiinah hian helaiah hian Pathian khawngaihna avangin mi hausa tak tak pawh kan awm teuh ang. Mi hausa tak tak pawh kan awm teuh ang. Mahse vawiinah hian Lalpan vawiina thuchah min pek a chu mi hausa te u fimkhur rawh u tih hi a ni. Mi nei bak nei te u fimkhur rawh u in tan vanram kal a har a nia. Chu chu Bible in min zirtir a ni tlat. Khawvel ropuina, sum leh pai ringawt mai chu Pathian aia an ngaihsak avangin chung mi hausa te tan chuan vanram luh a har a ni tih Isua hian min lo hrilh a ni. Duhzawng tinreng lei thei chhungkua te u, mamawh tinreng duh dual lei thei chhungkua te u, vawiin atang hian in hnena Pathian thuchah lo thlenga chu fimkhur rawh u, in tan vanram luh a har a nia. Kan fimkhur a van ngai teh lul em? Vawiinah hian mi husa te u, kan fimkhur a ngai. In hausakna hian meidil a nawr thleng ang che u tih hi ka hlau a ni. Pathian chhiahhlawh ropui Jopa pawh kha khawchhak mite zinga ropui ber mi hausa tak a ni tih kan hria a. Mahse a ropuina leh a hausakna khan a nunah tih theih loh chin a nei tlat. A hun laia ropui ber leh hausa ber pawh a ni maithei khawchhak mite zingah khan, mahse chu a hausakna leh a ropuina chuan a nunah tih theih loh chin a thlen chiah chuan a thu tawp mai ni. A hausakna in awmzia awm tawh lo, a sum leh pa in awmzia awm tawh lo. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian nge kan thlan dawn sum leh pai hausakna hi tih hi kan inzawh a ngai a ni. Zan inlarna chuan Setana leh a hote committee hmuh tir ka ni a, a ti, Pi Huaiti chuan. Chuta an thurel chu thudik nei inti te hnenah hian kal ula. Keini Seventh Day Adventist te hnenah hian kal ula, ram leh sum vei turin fuih rawh u. Ram leh sum vei turin fuih rawh u. Pathian ram zauna lam leh thudik kan huat em em theh darh duhna aiin sum lam um turin ti ula, huphurh tur an awm miah lo. Huphurh tur an awm miah lo. Chutiang chu a tawpah chuan Pathian mite zing atanga lak hran an ni dawn a ni. Hei zawlnei kaltlanga Pathianin a inlarna a pek a ni tlat. Unau duh tak, vawiinah hian ram kan lei a, sum leh pai kan zawng bawk a, chutiang vei tur chuan fuih ro an huphur awm lo lutuk a ti. Kan lo huphur awm lo reng bawk a, tiraw Seventh Day ho hi. Kan lo rinawm lo reng bawk a, ram kan nei fur mai a, a tha vek e kan thei a nih chuan. Mahse Pathian rawngbawlna aia chu ringawt thlana chu a duh loh chu ni. Pathian rawngbawlna aia ram leh sum ringawt mai ngaihtuah chu a duh loh chu a ni a. Chadua nun kan lohna tur thil reng reng te chu ho Krista chakna rinchhanin vawiinah hian ho u hlih vek tum ang u. A tawp nan helaiah hian tun hnai a ka testimony thar ti teh ang, Pathianin min pek hmangin ka thusawi tih tawp ka duh a. Chu chu life insurance chungchangah daih hian a ni a. Ka thiante bulah pawh ka sawi ngun khawp mai. Vawi khat pian ve man a. Kan thi a arte thi ringawt ta thi chu a ho em mai. Chuvang chuan life insurance te hi ti ve ila, kan thih hnuah pawh kan nupui fanau ten eng emaw tal keimah avangin sum leh pai an lo la lut anga, a tha dawn em mai ka ti a, tih ngei pawh ka tum a. Post office ah te ka kal a, MRB ah te ka zawt fiah a. Chutah chuan. Ti ngei tumin ka inbuatsaih mek a ni. Tun karah chuan ka ti dawn ka ti, ka rilru ka siam vek tawh. Mahse he inkhawmpui, he kan intawhkhawm a awm dawn avanga helaia hun chang tur ka nih avangin sermon ka buatsaih a. Chutah chuan ka chhiar ka chhiar a, ka chhiar ka chhiar a. Testimonies for the Church volume pakhatna phek 191 kan chhiar chiah mai chu ka mang a ang ta a ni. Ka phu zawk mai a, a thupui kha Life Insurance tih a lo ni a, eng tak kan zawl nei hian min hrilh dawn maw? Ti ngei rawh u. Rawngbawltute chuan ti ngei ro in hlawh tlem si mahni inthiam chawpna ram a ni chu. In hlawh tlem si ti ngei ro a tih ngei kha ka ring a. Mahse kan chhiar a ti hian a lo inziak. Sabbath serhtu Adventist te chu Life Insurance ah hian an inrawlh ve tur a ni lo tih hmuh tir ka ni a. Hei hi Pathian lam, hei hi Pathian pawmpui loh insum dawn tawnna a ni a. Hetiang thil a inhnamhnawih te reng reng chu khawvel nen an tang rual a, Pathian erawh chuan a mite chu lo chhuak a, a hranga awm turin a ko thung. In thi tawh a, in nunna chu Pathianah chuan Krista hnenah thu rukin a awm si a, Krista, Kan nunna chu a lo inlar hunah chuan nangni pawh ama hnenah ropui zingah in inlar veng Kolosa bung thum changli ka chhiar ta a ni. Umm, kei hi a dik hauh lo. Zawlnei nei kohhran kan ni a, chu life insurance chu ti ngei pawh ka tum a, ka ti ngei theih nan hma ka la a, mahse zawlnei thuziak ka chhiar chiah chuan Ka buai a ni, ka buai a ni. Chutah chuan kan pastor senior pension tawh ka rin ber pakhat ka zuk phone ta ringawt mai a, sermon ka inbuatsaih lai chuan hei hetiang hi ni sia tih ka tum mek laiin he thu hi ka chhiar fu tlat. Enge i ngaihdan tih ka zuk zawt a ni. Ti hian min chhang. Motor kan neih dawn chuan insurance tih ngei ngei a ngai kha kha chu thuhran a ni. Loan kan lak dawn pawn insurance tih ngei ngei a ngai, kan rul zawh bo leh mai dawn kha pawh thuhran a ni. Mahse he ka nunna em hi chu, he life insurance em hi chu vawiin ka pension thleng pawhin ka la ti lo a, ka thi thlengin ka ti dawn lo tih min lo hrilh ta a ni. Chu chuan min hneh a, tih ka tumna chu ka thulh ta a, Lalpa ka ti lovang. Ka thih hnu thlengin sum leh pai lak luh chu ka thihna hmang chuan ka lo tum a maw? He ka nunna lu tak Isua Krista thu ru ka awm tawh zawk a hi chu company mai maiah chuan ka dah thang a maw? He ka nunna hlu taka hi ka dah kham thei lo a ni. He ka nunna hlu tak hmang hian sum leh pai lak luh hi ka duh lo a ni tih thutlukna ka siam ta a, vawiin thleng hian ka la inchhir lo a ni. Keini mission worker hian sum lo luhna neuh neuh hi kan hre khawp a. Vawiinah pawhin min chik min chik mah ula kan nep riau a nia. Kan ho riau a nia. Chuvang chuan vawiinah hian Krista Isua zawk chuan ka nun thu ruk a awm chuan chu chauh chu vanram ina a pawm life insurance chu a ni a ti tlat mai. Heng therhlo company chhe te te ah hian he ka nunna hlu tak Kristan thihna leh tawrhna kaltlanga a lei hi ka dah kham ang maw? Kan ngaihtuah chiang a Lalpa a thei lo. A thei lo a ni. Ngatinge ka thih hnuah leh zel sum leh pai chu ka thihna hmang chuan lak luh ka lo la tum le? A thei lo a ni. Chuvang chuan vawiinah hian unau duh tak he sum leh pai ngainatna hi a chak lutuk a, a chak lutuk a, Bible pawn sual tinreng bul a ti tawp mai ni. Tichuan he ka testimony hi kan thianpa kan rawngbawlpui pakhat chu ka share a, ka van lawm em a ti. Mahnia kan thianpa tho mission worker tho chuan a tha lutuk insurance hi kan fate an lo puitlin hunah pawh sum leh pain lehkha zirna tur thlengin a lo awm thei dawn a ni tih kha uar takin an rawn sawi a, ka rilru a insual mek a a ti. Mahse he thu i rawn sawi hi ka van lawm em? Vawiinah chuan heti ang rilru hi neih tawh loh ka duh a ni, a ti ta a nih chu, ka van lawm em? Vawiinah hian he kan nunna hi Krista Isua thu ruk a awm chuan a tawk a ni. Nakinah Isua Krista lo kal leh hunah chuan chu kan life insurance dik taka chu Isua Krista zawt min rawn pe leh dawn a ni tih vawiinah hian haw u hre thar leh ang u. Krista chauh hi kan nunna, kan nunna kan dahkhamna tur a ni tih vawiinah hian Kohhran ten kan hriat ka duh em em a ni. Krista ah ka nunna chu thu ruk a awm chuan a tawk e. Post office mai maiah chu ka nunna chu thu ruk ka phal lo. Chu zawk chu vanram ina a pawm life insurance a ni tih hriatthiamna ka nei a ka lawm em em a. Vawiinah hian kan nunna, kan himna kulh bing sang Kristan henah chuan kir leh ila. Lalpa nangmah chauh hian himna lo awm a ni. Lalpa nangmah chauh hian lawmna lo awm a ni. Lalpa nangmah chauh hian hausakna lo awm a ni. Hmangaihna chuan hlauhna a ti bo thin. Unau duh tak te u vawiinah hian ngatinge sum leh pai te kan ngainat a, sum leh pai te kan zawn ber a lo ni tak kan tih chuan chu hmangaihna chuan kan nunah hian thu a sawi lo a, rethei hlauhna kan nei a, midang nei loh, midangte nei ang nei loh kan lo avangin Kut tling lo a sum lak luh pawh kan lo duh ta thin a lo ni. Hmangaihna chuan engkim hlauhna a bo vek. Ral bei a huaisenna ringawt a ni lo. Thingkung atanga zuan thlak ngamna kha lampang a sawi tum a ni lo. Chutiang ang Pathian aia kan thlan zawk sum leh pai ngainatna atanga, rethei kan hlauhna atanga kan filim theihna turin, hnehna kan chan theihna turin he hmangaihna zawka hi a hmanrua berah Vawiinah hian hmang turin Lalpan min sawm a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Lawm awm e. Ania vawiina inkhawm zawng zawng hi 252 kan ni e. A lawmawm hle a ni chu pawh chu. Chuan Pathian kan fak leh kan chawimawi nan hla number 166 na Aw Isu Kraws min hnaih tir rawh tih kan sang a, kan din laiin tawngtaina ka nei dawn nia. 166 na. Isu Kraws min hnaih tir rawh tui khur hlu ang ka Damna tui min chhuan a. Tui min chhuan a. Kalvari a ruang kha. Kalvari a ruang kha. Kraws-a chuan, Kraws-a chuan, ka ropui ang rawh se. Ka thlarau i pian ang kha, lawm ka kha chawlh thei. Lalpa kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu van ami hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh che a. Vawinia helai lo kal zawng zawng te hian thlamuanna duam tak mai nena kan hun te min hman kan hman theuh theihna turin hun tha min pe leh tur chein min chhandamtu Isua hming kan dil e. Amen.